Sue kasente tan sale daural kapian puye reng lal ro phum ruk bung som kwana ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte lung khuang khwa chuan khwal thanga te chak zia atu ka chuan khwa akha ngal chiang kher mai apalen ange chuan achakani lalpa le upaho te po chuan an ti na chuan an soive na sang mai lalfanu adu na chu azwal ema abel chian pole adu na azwal ting mai si kher thluk ngai tum chuan arim tut to maya lalfanu nung chang zoile hetiang kong zonga tuma lokom ngai talo chuan chuti taka ama chulnel pele an ho sak zela tlang kamatanga ariat ve tak fo baka in buanala achak le ti po asha ve bok nen tuna chuan chutiang ani chuan han nei hre veu na chan tur dang amlo bok nen alo betha sot ve to hle mai khwal thanga tela an cham rei te ve to bok nen tual wal kum ngai an nga to in an tlang tla ve to hle a lalfanu po atona tuyang anem ta hial maya alom lutuk chu nap khon pachang mu an soyang mai hian akhede vur reng to mai tuna chuan engdang angai to haulo honrem chang nga atum san lova an ho vele palai tir ngal mai chu atum ru hle ani atho vengin trong sum karla anei du vak to lo lalpa kyang apo chuan man le mola atlan siat lo tur ziate engza po chero se nei atum ziate chu asoi cham chi rang to mai chutiang tongkam thum andon ta kha chuan ho thoi chu fu zokina ria atu ka ho mai tur chuan anin bol sai tangala zana chuan lalpanu bula chuan kan thlen rolin palai karon tir ngal dona nang po loin bol sai rang chatin acha hiala akoi hotela in nuam anti in nula thing an lo phur pui manual nge a an ho nu apo nula zinga thei ngil hau to lo tur anom nual ta veng le ma se khwal thanga chuan an kal na kong kha zo hole ero atum to hau lova kong danga kal atum ta zok ani chutia vungate an khung nu chuan lalpa suyang khan tlangwal somthum rol zet chuan vengin meipui an chep eng hlu maya kholum lai mani se zanrea chuan avot le to hle mai chu mai baka an omna lai vel chu a eng thabok nen an ri dar reng hloma then khat lalpa lam tang ta chuan vunga chu lo dop chho mai the in base in an lo dop ve chen mai le ngal nen ma se an rin ango chogin dop chho tur chu a om hau lo ti po an mu chiang ngal kher mai zan arei tuala an thoma zoi sot hlein chutianga rip chunga khung ni bok nung kher ni bok chuti taka laom an ni lo ti po an chiang ve to hle a chuwang chon chuti takin an hual luk san lem lo ma se mei puilung bula chuan thupin engamo tok chuan an va bi chiang zau reng thunga a then the phei chu an lo mutlak lak to thung mai ma se hlau thon an nei lo bok nen tuma anin phut na viau san palova then khat phei chu an lo nar luk to chung te chu nui zata la in fiam thunan an mangzui hlama vunga khan upa chongkungan anu chammewa aron beka thildang zong ain na ati in mihur a han tingat pheka chuan akot nung kher ni lo se zong a in sum zo hau lawang le eng poni se thi thei kalani lo heng lalpa le upa chongkung ata hi abik takin an thinge ngai turani chupo ama kudzal ngaya an thi turani ti chu aril rulian berani khatia ahliam te chingala an ron le lai po khan aril runa chuan tur chelna pe in thi atum lo kher mai
tuna po hian tal chho tumin akut phuana chu atal rungot ngata a hliam te chu na ve bok ma se inti boy tir atum sete lo an khung tira ta kha ala be ngat ania ma ero ason te chiam san lo ma se beidon san ero thil thiang lo hul hul angaya thiela tum tat lovani phoba lak tur anga to leina ria tlangwal zinga po tongkam moi lo fe fe rang tong khum anom nol to bok nen chung ho chuan anti sen mo an rul ngei turani ti chu athopui per ani hial to ni hu thanga chuan anaw te ho po chu indu le tlem tal ching sekula ti na han rila ma se ani ho la chuan chutia lo mu thil chu an tum lo hle mai an u chu tu man kut an thak to turani lo chutiang chu an phal to hau lo chuwang chuan an bi ka renga zan are to in chet lak thoi an chak to tak zet ani ma se hu thanga ber chuan chet alarot ri box si lo nen khuan masa aron khuang ta thlia le hu thanga chuan naw te ho chu khaile in pero le tin a han sem dar trak traka avunga te veng tu la an mu thunwal to in bok le la chuan kovung ke ma thiam lo vekani apoi tak zet ani ti in tharung ang reng tak chuan ngaidam adil keu renga avunga ero chuan e khai boka chutin an tingai lo in thiam lo no tur engma om lo chutiang in thulak turan ngai le ve he thili kan beile tanga kan ne ngei bokang an ti chuan boi ku nga po chuan vunga ke ngei po hian kalau en chiang lo baka kalau ngai to chiang lo watin di tlangwal khatizat lekin boka an boi pui kha han ngai to chhuana chang kalau thelo watin lo male lo ti ve in thiam lo ain ti ve hle a ma se vunga chuan chutiang ngai to aso to lo tu thiam lo bik ma ani bik lova kan thiam lo tlang ve ka di chuwang chon tu na chuan he shreng atang hian kan chhuwa phot apoi mo ma saber mai chutiang ani lo chuan thi chia kan ma ba ka ni a han ti chuan anni pani po chuan dik an ti in an kut phuar na hrui chu tal chhuwa tum chuan an be ta tang renga vunga chu tlema hanin herem thatin boka ka kut phuar hi se cha han tum te le ti in a han to rem dewa se cha tum chuan a be tangat khat mai ma se chu hrui khaw la chu a fip thateng tong bok nen chu baka ching al tui khan alo luan hu ne in atinel thariau mai le ngala a be se ango chuan se cha chu a ol ta hau lo mai a hala chu ana them thum to maya ma se chutiang mai na soi thei ani to lo vunga chuan na sa fe in atur to bok nen chutiang lek te zong soi pot tum ther te lo chutia re yel abe nu chuan a se chatanol maya an kut phuana po chu thol to hok mai an mani veng tu te la chuan an ngai saklavin an mani phul chuan an lo phul vel mai maya chutia akut phuana aron thol tak de wa chuan vunga chu a han tang waka a chat ta thot mai chutia akut phuana atal cha ta kha chuan kim phur taksi ma se man mor taksi chuan bok lena kut phuana chu a han phil sak ve zunga ti chuan boi kunga phuana po chu a phel le tangal thoi boka ma se an phuar nai bok nen an kut te la chu amu chura chuwang chuan rei fe ro chu an du ang takin an che hlei thei meu lo man ruwa an nei bok lo wang chuan chet lak dan tur chu wang an ti hle maya ma se vunga chuan an omna tur thing toy an phona ram thrui chu a han koi wak maya a chat che lo nain a thol ngal hok mai du nengat sel chong a kuai cha thot thei chiang mai ni ma se chu thil thaber ani lawa thom a chua lo chuan an tan thil poi a thleng don ti a hria chat lo deuh sia ti thol thei chu tum bera a chunglam a han phile chuan
amma ai chu na thol ta kher mai thing duai pakhat chu ala chuak thei ta hel maya abulami chu a han phi le soka ol sam tak chuan adok le thei ta mai boka veng tu te hola chu thlamwang taka thu khomin meilum wal chuan an ti ti lai lai renga chuti hun lai chu thuai angai ti la a re chiang ang mai a han thil sar sara boi kunga chuan ma hruain an vak chuak ta tham thama an van lei siamin tuma mulo chuan an vak chuak thei ta vonga chuan a hla thei ang ber wa chu apoi mo ti hrein an kal ta zela ma se thui an wa chu ma chuan huthanga chuan vonga te pathum ron vak tham chu lo mu in rang takin alo ngai ven ngal wata vonga po chu a thota huai mai a pate ten anon ngai venti a han riat me chuan pasal tha me pon is se amit tu chu nam ve soka ma se za thila zong tun ron mu hek lo le an ral thuam tur an lo hum tir ve thoi boka vonga chuan ama thal ngai me kha lak ngai atum chiang kher mai tuna zong eng po tok se amal to bik lo apate te le anaw te hopo an lomin phobalak tur nei vek ani boka zadin ngai po hian bul an tan ngal tur ni vonga chuan kapate khung ho ko holira kan that chimit vek tur ni ti in atong po ase childeu rap rapa hu thanga po chuan vonga thindim dan tur po a hre thiam ve hleya ti chuan rang takin ananin sem dar ngal ta zung zunga vonga chu dol ki ma chuan a thal chu a han lan wata ani ai chuan arin tlak don ti a hre chiang bokani thal fang samthum bor vel nen chuan vonga po awa hanin ring to tak em tuna zet chong thil zol khoin sapui mu hil an hliam thlaroka alet le engang takin turang imo vonga chuan thom nei hau lo chuan a nai hret zela an ron tho chuapua kol chem ne na be mai thei tur chuan adu thu samin a in ring ta tuna zong hlam ni lo liam ain ala to kher lo wangle amazing lap tu ber hol kunga chu a han tin de wangwanga a thal a han thla mai zong a hrok chil moka thal fang lo lu chuan thom reng a chuatir theilovin a tal khur ngal chor mai chu vele abula lo lameng ho chu an tre ta chel chul maya ma se khoyama an tlan man ho lo vonga thal fang chu a thlok chuak zota anaw te ho la in an thlo chuak zung mai bok nen pial ral kong khar an deng dot ngai yang le chutia an be sei lo lu tuka beina an to ta ka chuan an ham hai chu tlan siat tumla an tamin ma se atlan masa piang an thal masa ni hot mai si hu thang silai la chu ring zetin apuak dura mi pakhat chu apuma kapin an ne kher mai akonga kapin achum lo chau chu ni musep pervel chuan mi pathum ngot aper boka chung ho po chu che theireng anom to lo chutia anin be tak thota chuan ding chuak theireng anom to lo wa na to room thom ri ari chu mai an thil ti man zong an tel chiang kher mai le chutia thom le sirai ti ri te lo thang ta chu chuan mi pui zong har lo reng anom to lo pa ho chuan an no pui fanaw ta chu khopon lama himna tur zong chuan an tlan chu pui von hloma tuna meu zong ralin an ron be ngai ti an the thiam ngalin an mang ang kher mai le lalpa le upahu po an tin na larai lo vio ma se an lo mu hil sek man loma ngai ngap taka mu an ni in vonga tela mi som thum ro zatin an veng bok nen engma lo thon tur omin an thelo bok nen ma se chutia ril ro thamwang le eng hel nei lem lawa reilo te an chin sek ma chuan thom dang lam tak mai thin thong em anan thazet chong an mang an chuan mun tin mun tang angai tua tir lo thei lo ani vonga ten chung tlangwal ho an me mi ta kha chuan an ral thuam ta chu rang taka khom sak vekin ama thalngul ngei mai an hum le ta zong
azazek zek to mai adu berchu upa chongkunga ama kota ama kudon thlak tu le anlal pa nge chu ni anu ming chammewa aron an khom tu upa chongkunga inlam chu pan atum tangala zui adu heklo huthang hena chuan kapate I hovin lalin hi lova hwalula ma se kut lo thlak lo la ka du ni solal pa nge son kapu thina thu kha anem ngetani chuwang chuan phoba chu achunga ai ngatani ti in akal san ta hala upa chongkung atela an tlangwal khol thanga azin bawa chuta an tlangwal dangla vunga beng tuwa atang ve bok nen an nu pa le an fanu chau chu an ina chuan an riaka chutia thom arik lui ta ka chuan an tho ngal veka an himna turin khodai lampan an ril ruk mek lai chuan an kongka chuan vunga aron lang ta heu mai le upa chongkunga mek po hlavin launa in atuam na sa in athil lo ti to kha a re chuak lo thailo atan chuan vunga chu sakai hliam tur engma poisak nei ho lo ni ti chu midang hrilet chuan angai ho lawang chu ama ngein a re chiang khop mai ama ngein a chawa azuama kut athlakin keipui khirbet la chu a hliam ta ani ma se athat lat lo chu atana thil poi berani lo that lo ni sela chon atan po atha jok tur ti in angai to chuak rau mai ovonga chuan e khai puwa mi che thelo lai chu engam ve hle ni lom ni kha abana the sen luang thazai zai chung chuan a chem chu a hum wa mai boka a the sen luang thla chu a chem hora chuan a fau a far kau reng mai bok nen upa chongkunga chuan vonga khongai takin min ngai dam sham ro khai kati sual liaw ani khatiang thil kha kati to ngai lawang tin atong tham truaka anu puile fanula chu tapkila tomin anlo khur ngat mai an pain vonga diriam taka achunga kut athak lai le ashom theyang bertura hliam la chingal a han le sak lai taka anlo mu ve reng bok den an ta chon be se bo kher mai vonga chuan kapu chunga khan zangai na inlan ti rem kapu min pangai em le min dot em tu kha dam i ru chuan min peredro a han ti thum chuk maya chuta set zong upa chongkung tan zong engkong zo ma chuan him ngai na reng om to lo ti a chiang te kele ka fa pa om lo lai le ke putar mai chau chu min zom kher mai mo nang mi hun nu fa pa a han ti tora a beidong a rol chu a ring ve phian mai le ngal vonga chuam nang mi hurpa hian dam I phul hol lawani khovel ti hriam tu zinga mi ni lungai su ilal pa poin aron zui ve thoi don che ti pa chuan avir phei thoka a chem voi khat awaya chuan chu upa mani masiale pamham tak mani chantoka lung oina chang reng thelo chuan piaral kong ka ahong chiang kher mai alu chu chhuata ata sang nola a ngonga tanga the sen ron chik chok pot chung chuan atak sa lu nei to lo chu alading khur char mai reilo te a chuan chu tak sa po chu ato thum ta dup maya anu puile afanu te la chu hlavin an lo khur ngat buk nen vunga mel an en thangam to lo vunga chuan nangni pani kha dam indu chuan in chok theyang ma se kan nun ti chevek tu chung kwa ini wagin he in ero chu ka hal dar vekang a han ti chuan tha atum lo ti an riat chuan an thove hok mai le vonga chu in herin pon ma chuan a chuak ta ngal zata hu thanga te ho chuan lalin chu an hual fel vek to a lal chung komang ang po ron tlan chu tumin an ron lor zok mai ma se kot kai chuan an mani hual tu an lo om khup mai chu muin kom charlama an han tlan le a ma se chulma po chuan an lo ding khup mai buk nen awahan beidon thlak zo zai tak em
lalpa chu tap ko ma chuan thuin asilai chu amal chunga khamzarin ain ngai tuana sakher mai a hun kal to khan chongkunga thu alo zom ta mai kha ati sual ti po atha chiang khop mai tun ma in mi nei thil a o ngai lo te lu nen lal thale ro rel thiam tak le tlong tak ni thin kha upa chongkunga fin ver vek na chuan shroi ko in atana mi thatak puka plente chung kwa an chung kwa le an khuang ei poina an trang kai pui le an chor em te chu alo hotamai te kha aro sum du na wang chau alo ni zota tuna zong eng thil ma kha siam thadrol ani to lo an kal thuk to lo tok tat mai ni thina chu thina vekin aron ni a sailum le ba anget ngai lo tiang mai hun rei fe chu aron ngai sak lo na chungin tuna zong dan rualovin pasal tha chung chuang le mi bi ama gein mel mata na alo siam te chuan an ron ma chon ve don ta tuna chuan he khovel eng a mu top na tur ani to don ti a hailo khofing lo chatin kol aron eng tran to a bang ong atangot po chuan kho eng ron lut thur sung mai chuan hai rola ni lo khovel chua san na ni tura aron khovel a chua san ni tur aron her chua puita ti po chu a re chiang ngai mai a in chung te chu han hoi kwalin re tak a thune na na alo vakul ro rel na chu a thir kwal zung zung ranga mani me han thi don ta ka chon ti in mak ti takin a hoi kwal ru ranga chuti lai chon kong ka chuan vunga nge mai ni zan loka du ni sela aka hlum the reng nge mai kha aron ding ta te mai asilai po chu atum chuang lova vunga chu alo mel reng rot mai eng ma po asoi hau lo an nu puile afanu te panhero banglai ngengin anin ko khoma anding khur zoi mai vunga mela thesen chua chak na po chu chung ho chuan an mu mai bi khau lawani tuna zong an tan dam kho chunga na reng om to lo vunga ral be thiam ziate lusei fa te zinga ani anga pasal tha danglam la anom ngai hek lo vunga churon tong chuakin nang lalten om ber mai mani khua le tu te ro thil po rudu mani kho chan tu po thedu lo mishing engai dam chan le kapu kha engwanga that ngei ni ti in aron din chirun to mai lalpai ro thingbul biak an soi ang mai la ni vunga chuan ke hi nam chom min ti mo ke hi lalthi sen kai poi lalthi sen kai ngat kan hi nang lal pho chophian ka chung te po tha chimit veka kan ro sum nei vek mai lo du ni i khon bol du tak chongkung a poin mi thi khokonga along ngak reng to che sin ti in a kol chem chu a han vai fu mai zong lalpa lu chu chiang zetin a phel phoka a phel le lam chu chuat lai chuan a tla sang nol mai lalnu le afanu te chu an lo tre tura ma se vungan chiang zeta amel ta ka chuan an tre chun zom ngam ta lova khol thanga te po chu chim chak lam hoin an chuak ve te thunga chutianga an kal lo na zoka hota chu boina san tok lo chuan an kal tuang ve hle mai ma se an kal na lam a hlat tham deuh wang chuan kal zong tlemin an kal sot lo deuh zong ani e tin an kal na kong akwal ema wang chuan an thang chung po rei lo the ani lo zan ni vel an thang le chuan an khuwa an ban thei tawng ti an ring hiala a phur po an phur ve to hle hlom mai ovunga chuan nang niyo kha beng cheng to lo mai ro utin amel kowa kan ro sum min lak saka kapu min tha sak tu hi duain ka thinam saktir ma zong ani e a han ti hul deuh haka an nu fa ho chuan trik po an tingam lo kil khata chuan an lo thu khur hlak loma pona chuasanin hu thanga te ho bula chuan chuak thlain kha i han ti zo themo ti in rang takin an lo benghal thoya ka hlem chuak trap zonga ni e
tuna chuan khual thanga te chia chu kamma bak ta ma se an ni zong an thang bo ri tlat maya klemin aboi thak re dewani han ti chuan an ngoi thapa engtia khosak tur nge niang tin an han soi howa hu thanga chuan engponi se lalin a hian in ngat phot mai tengo ti in an lo rem ti tlang boka an lut ta diat loma an ni nu fa ho chu an lo la thukhur hlak mai an pa ber po chu nai ngam lovin an thut na ngai chuan an lo la thu thap maya wonga chuan ke ni ho hian tuk thuan kan ma modona min lo bol sak donia han ti tonga tun ma ka chuan wonga chu a mel thain an khotan atang kai mai baka an sabel ber ni in asaka sahi an e reng mai thin khania tuna ero zong ara hlom tak ni in tuna nge po an lalpa ni thin kha alu aron lam mi mai ni si an nu fa ho po khur zoi zoi chung chuan an che vele ta hala wunganau te ho chuan an lalpa rong chu tola chuan an the chok lapa chuat laya athisen boni noi te chu tui chuan an han silfai zong zunga reilo te a chuan an in ching fel ta thoya tuk chuan an bar velai chuan lalfanu te pan he chuan an lo vil rana an mela lim lovin an lo thon mel kher mai ma se wonga te chuan engtin tiliam lovin thatakin an bia re vak lawa chuan an lo thona te po chu tlemin amma ai chuan azia ve tan ta dewa tuk chuan bar hun vela chuan khomi puinu naw ho po dai takin an ron ho chuak ve ta hloma an rin angin an khuwa chu an lo suwa samlem lawa wonga te chuan tlangau pa chu kovin an tlangwal ho ruang seng hoi tur chuan pating le tlangwal adam chun ho chu an ron chuak ngal trom an lalpa le upa chungkung rong po chu an phum feltir ta hala lalnu le afanu te chuan an pa rong chu an tra na sain an mit wongluk khop chuan an trap hloma an chung ko a hian a felin an pui fanau te laka a fel em thina chung ko thlim tu beran thin chu wang chuan an ngai na in akal sona pokha poi an ti thin lea ma se ani mei se tu soi mai zong upa chungkung khan a soi ma em bokani chu wang chuan lalpa po chu adungai hlek lo lama akal ta zokani wonga te ho po chuan an khongai datling ma to zoka mei chia an ni bok nen an dim doi ta hle hlom mai chun wang lai chuan wonga chuan hu thang hena chuan ti hian min lo wa hon san ta mai ula khol thanga kalong ngak thleng te ang a han ti chuan hu thanga te ro chuan ni la lo ve a atop kan thleng tlang de lang chumale mi sang mit mai ven ngai la tuma kanom chuang lo bok nen nang poin min nar thai bik lawang ti in an soi zui lai laya chutia an ti lai chuan lalfanu upazok chuan in tingle sarhiak cho pol chu wonga hliama chuan ron hnoi sakin an ni ho po chuan mak an ti ve hle zoka an pa tha sak tu hliam ron en kol sak chu mak an ti in an lo thlek na sa hle reng ani khwal thanga te po chu an khuwa an ron chuang kai ve meka an kho khot chua chu an ron thleng reng to mai an phur bok nen mani in loi an chak ve to boka an kal le ngal char mai khuwa alat thim lo dewin mitam zok chuan zanria bar an tin tu mek lai ni a wonga khan anaw te ho kha kholu khan mun thuma ngot a om tira mi khwal emo khwal thanga emo an mu chuan rang taka ron thil thewat turin a cha thlap bokani chuti lai chuan zanria bar turin an la ron kir lo dewa wonga khan zanria bar kham to ten an ron thlak don chuna ti wangin an lo la tom far hlawani chutia khwal thanga te ho an ron pallu vela chuan dol ki ma chu film phur tak chuan lalin lampan chuan a tlan ngal wangwanga lalin po chu a thleng rang kher mai khwal thanga te an lo thleng che ti in a han tho deuh hak khaka chu vele engma po soilo chuan an hriam te chu ngal watin
an tlan chuak zui ta hala midang an ngai ven hau lo khual thanga te in lampan chuan an tlan ngal thoi thoya an in chu la deuh hleka tang chuan an hol triau mai in chung lo ruak veka chuan khual thanga chu a vei tuak seka zanri arella aum hek lo an thukla chu alo dai duk mai bok nen eng ti ziang e mon don le azin na chanchin hrilan a ngak hlel te lu nen khonge mo an om zo vek chu tin kom chalam mate chuan avadak le thina ma se ron ho om mela amu hek lo khonge chu te chu e re langa in hit in e arel tana tap ko ma thu chung chuan angai tu na komin a thu vung mai chutia a han hoi chia chuan an chuat lai ti san lui to lam chu amata a han en chianak chuan alo la lui lu tu khau lo mai eng thil chuna moti in lalin lampan tum chuan pon lampan chuan a chuak ta vuta ma se akal re lo khop mai an kot a thleng thla chau tia chuan a buloka vunga alo ding teu mai chu a muthut mai zong a phuna sal tuk chu a thlok chuak lo chau chu ni e vunga chuan e khai eng thil nge i mua khongai chung ten om izin na lama chuan ewa tluang me moti in anui tha maya khwal thangala chuan tongna chang po shelo eng tin nge vunga chu helai hian alo thei jok a chung te hi alo that vek em ni don ti in angai tu tanta khonge ka chung te hi I thatem ni ti in a tong khor dar tar maya vunga chuan nui deuh sak chung chuan mi thi khua an loi fel tong e yang le tuna chuan nang ma che kam bak inita eng tin chiam bo ka pu khai tha a han ti le ta ka phei chuan khwal thanga chuan atan dam kho chuangai na omdonin a retalo lim takin a chung ta hrilhan ngak hlel takin aron ho khania ma se atum lo ber mai vunga tong talat mai si a han hoi zau du chuan hu thanga tele anaw te ho ron kal nai mek te po chom mata nangni mit sek na kho mo indi enge indu helai hian in ron kal ti in alo vin khurkhura vunga chuan kapu thi senen min awani alo ti thum chuk mai tunge minon chan thayang oti in angai tuana chu akal thui kher mai mang ang em chuan a thei top chuan a han out chiam maya ma se vunga chu a chet phung adang lam chuang hau lo ilu hian kan kho salam amoi nge tur ne chutiang ani ma chuan ka chol ha dam ngai lowang kan ro in ru choka chu mai baka kapu I that zui bokamo kala ka hian bat inga khop mai an tileta ka chuan tlan chuan khong le hima tur reng omin alang talo a out home ria po tu ma andon lang tlat lo eng ti zianga niang o chutiang mangang orol po tu main andon ngai ven hau lo mai chu mak atile azwal khar mai khonge kan khotlang wala hui anom zo vek ni ti in a hoi kwal ruk to mai vunga chuan tran pui to chu be seidu ting lo mai te khai nang khokhat mi hoi san le pasal tha chuan min ma chon ngam don avem ni tuna chuan in borang kha ani ngot to don avania siam nen ani to hi o itanun kho chua theina ome ke hi min neni phot chuan tu main an khoina hau lawang se a han tile churchura du thlan tura wangin du thlan tur dang reng anei to lo ovunga in ring lo lai taka chet phut chu ati turam chhuna nei ti po a hei lo chiang kher mai tong hau lo chuan anun na chan thei dan tur chu angai tu ngal rau rau maya kun ngal chung chuan a chem pui chu a hum rau mai chuta vunga ron kal nai le che chu a zuan ta thut maya vunga chuan chutianga aron be chu a ring hau lo khwal thang do izia a chiangin tuna po hian ati zam thei dan turang bera chai atum mek lai nia ma se rang zet chuan aron zuan thut maya alo in ring lo bok nen a che cheve te kher mai ma se mi hring zinga tuan thaber mai vunga chu
alo in herman sama adara aron sa thoi thuak nge nge a vonga po aham hai ve teu kher mai ma se in herzok pa chuan avir zoka hu thanga pe chuan asat fu mane mo alo te hial manani vonga vir zok zok chung po chuan aron bo zui zel point chempui ari fo foreng mai in siam ram na hun po anei mu mal me ulova ma se voi le khata chuan han zuang le zoka chuta che chuan anin hlat ve ta seta vonga po chuan a kol chem chu phorin anin ma chon taren ro da khol thanga po a ko top tak me mewa atang ani to boka a thidona ni poin a mel maliam ber mai vonga chu thi chila tum ro kher mai vonga chuan ipa poin pialal kong khara hong me ka sin izui ve thoi done kapu sal ni turin in pa fain katilu don cheu ni injin na konga kham tha ngal cheu kha ka du hle na in lau thabara siam che kha ka du le ta zo ka ni kha a han ti le zet mai chu khatiang taka anmang anna te kha vonga thil ti vek ma lo ni a thin rim duk chuan khuwa mu to lo vonga tha chu a thil du ber ani rongot to mai ni a chem chu awai ton zok zoka vonga chu abo pheita bon mai le ma se vonga tan chuan chu tiang chu lo belet a har salo kher mai chu tia chaireng chu dikin a seta lo dewa a chem ron vai le chu lo kun niam san zo pa chuan a chem a han vai chuak ve chuan khol thanga chuan por chu a tai thler hok mai khol thanga chu a thing thiropa tho chuale mai ngai na talo thing thi chung po chuan a chem chuan in holding tumin aron ding khur zoi zoya bai au chung chuan aron bole ta ma se chung te mai zong vonga tan zong no pang chebai angvel chawani aron bo phei chia chu vonga chem chu ron phe voin khol thanga apolu la tu nge mai lu chu kot kaya nge chuan alum top mai atak sa ero lelam thing thi chung chuan ala khur ngot ngota a ngong tang chuan thisen tharlam tak chik chuak zoi boka ma se nun na nei talo chu reilo tia chuan bok khopin atlu ve tahal thora ole kha zong kha tuntuma kanon da thei chu ani le ta e